Pachhunga University College Literature Club buatsaih Literature Fest thlirtute inzavain chibei vek ule. Tun tuma Meet the Authors huna kan ziak mi kawm tur hi Mizo Literature huang chhungah bik chuanin sul hnu lo nei tha tawh tak leh lehkhabu engemawni zat lo ti chhuak tawh a ni a. A lehkhabu tih chhuah tawh te hi ngaihnawm tak leh bengvar thlak tak, entir nei tha leh bengfah tak te hi an ni deuh zel a. A lehkhabu tih chhuah tawh zingah te pawh Book of the Year chawimawina hial lo dawng tawh te pawh an awm a ni a, ka bula lo thu hi Pu Lalrammawia Ngente, Pu Ramtea a ni a. Ani hi tunah hianin Government Johnson College-ah Associate Professor ni lai mek a ni bawk a, zirna huang chhungah bik pawh Sawi tur kan ngah dawn khawpin a rinawm a, zirna huang chhung han zawt pawh ni ilang sawi tur a ngahin ka ring a, amaherawh chu tun tumah chuan ziak mi a nihna angin kan inkawm dawn a, ah kan inkawmna hi a ngaihthlak nawmin a bengvar thlak ngei ang tih pawh ka ring a, a hmasa in Pu Ramtea chibai le. Ka lawm e chibai le. Ah a hmasa in i pian leh murna leh chhungkaw chanchin atang khan han tan ta ilang a remchang i tih ang chin kha min lo hrilh thei ang em? Nia. Hmeichhia te kan ni lo bawk a, a ni leh thla te pawh an sawi thlap ila tha awm e. June ni 21 sangha chakua 68 khan ka piang a, ka pian ni hi i Lalmanga nu hlawh rawih leh lawm rawih tih velah pawh inhnial fo thin nia. Vairengte khua piang ka ni a, tunah erawh chuan Aizawlah Luangmual Vengthlangah hian kum sangchakua 98 atang khan kan awm a. Ka unau thenkhat te Vairengte lamah an awm a, midang chu Aizawlah kan awm deuh vek tawh a. Tin, nupui ka nei a, fa hi pathum kan nei a, kan fa naupang ber hmeichhia kan neih chhun hi a sian laiin kan chan a, tichuan fapa pahnih tlangval ve ve tawh tunah hian kan nei a, chutiang chuan chhungkua Luangmual Vengthlangah kan khawsa mek a ni. A ni leh, hei literature kan han ti ta a, literature tih thumal hi lo la hre fiah tawk lo te hnenah engemaw engtin nge tawi fel tak siin kan sawi fiah thei ang? Nia, literature tih hi Mizo tawngin kan hmang ta a, Mizo tawngah chuan thu leh hla kan ti mai a, chu chuan a form a kim ang reng khawp a, chutih lai chuan hemi literature kan han tih ringawtah hian chi hnih awmin an sawi thin a, chu chu oral literature leh written tih te pawn an sawi a. Thu leh hla zawng zawng kha huam vek a, tawngka kan sawi te pawh thu leh hla tho a ni a. Mahse tun hmaa ziak kan ei hma khan chuanin oral kan tih ang chi a, thawnthu lo inhlan chhawng a, thu leh hla te lo inchhiah zel kan ni ta a, tuna kan thu leh hla tam tak pawh hi kha oral hun lai kan hman kha a ni a. Mahse tunah erawh chuan Written hun hawrawp kan neih hun a lo thleng ta a, chutah chuan ziaka dah ngei turin, mi chhiar theih turin a thu leh hla kan lo nei ta a. Chuvang chuan literature hi mawl deuh taka an sawi chuan thu leh hla chhiar theih tura dah a, midang inhlan chhawn zel thei ang chi hi ni ti la A fiah zo ang emaw? A fiah tawk viau chuanin ka hria. Ani leh lehkhabu ziaktu ziak mi ang te a han hriat lar te ni ta a. Engtik atang khanin nge lehkhabu hi i lo ziah chhoh tan? Nia, mi hriat te kan lo hlawh ve a, vawiinah pawhin duhsakna te kan chang hi ka lawm hle mai a lawm thu te pawh kan sawi leh lawk ang a. A ziak tak hi chu ka ziak hma lo va, mahse lehkhabu chu ka chhiar nasa. Ka hriat theih chinah chuan ziak leh chhiar ka thiam ve atang hian lehkhabu ka hmuh ang ngei ka chhiar tih ka hria a. A zia tak erawh chu ka lehkhabu hmasa ber kha Sangkua 94 ah kan ti chhuak a, chumi hma chuan lehlin kha ka nei ve ni. Kut ziakin tikhan ka lo letling a, love story te kha ka lo letling a. Chuan Rupert of Hentzau an tia tun hmaa Prisoner of Zenda tih lehkhabu pahnihna a sequel an tih ang chu. Chutiang chi chu ka let ling ve a, mahse tih chhuah loh khan ka dah a. A hnuah hian chuan kha zawk kha ka ti chhuak leh ta a. Ka kut chhuak hmasa ber lehkhabu ka tih chhuah hmasak ber chu kum 1994 a ni. Khati khan a a thusawi atang khanin lehkha chhiar pawimawh zia te a hriat nghal maiin ka hria a, lehkhabu ziak tur pawh hianin lo chhiar hnem a ngaih zia kan hmu nghal phawt mai ni. Ani leh lehkhabu engzat nge tunah hianin i lo ziah tawh a, enge a hnung ber kha min hrilh nghal thei em? Nia, lehkhabu ziah an tih hian thenkhat te chu ka lehlin te pawh awm ve a, A lehlin hi pali vel chu ka nei ve tawh a, chumi nena chhiar chuan 27 a ni ve tawh ang chu. Hei College Textbook Editorial Committee lamin a min duhsak avangin tuna Mizo Syllabus course tharah hian Zirlai bu thar a ngaih avangin second semester leh third semester MIL zirlai bu hi min ziah tel tir ve a, chumi chhiar tel chuan 27 chu ka ti chhuak ve tawh a nih chu. Awle, a ropui khawp mai a ni leh chutiang i lehkhabu 27 lo ziah tawh zingah emaw i lo lehlin tawh zingah chuan ngainat fal i nei em nangman? Nia, lehkhabuah hian ngainat fal hi zawh ka hlawh khawp a mahse chhan fak thiam harsa ka ti a, a chhan chu duh dan chi hrang hrang kha awm a ni. Keimah creative writing ka irawm chhuak ang chi leh i lehkhabu hrang hrang rawna ka tih ang ka tih te kha awm ve a. Chuvang chuan a mal taka han ngainat bik hi ka nei lo na a, ka hlut vek mai a. I chutih rual chuan hei literature khawvela min lo hmelhriat ve na tih mai Rintei zun leng te kha ka tan chuan a hlu a. Mahse kha kha ka duh ber tihna pawh ni chuang awm lo ve. Awle awle. Aw. A hlu. Aw. Literature Khami Mizo ina literature huang chhuk bika kan lo hmelhriatna te pawh a ni ve pakhat a tiraw Rintei Zun Leng kha. Rintei Zun Leng kha kum 2009 Book of the Year a thlan niin ka hria a. Khami kha a ngaihnawmin han chhiar zawh phei kha chuanin lung te kha a ti leng ruih theiin ka hria a. Kha khanin Book of the Year 2009 a lo nih pui che a ni a. Khami khanin phurna a pe che em engtin nge i lehkha ziah leh zelna ah engtin nge fuihna emaw engtin nge nangmah nghawng a neih dan? Ni e, hei hi mi thenkhat in an lo sawi ang deuh hi ka tuar ve deuh em aw ka tia, keimah chu ka lawm khawp mai chhan chu Rintei zun leng kha ka novel ah chuan a pangana a ni ta, a hnuhnung ber ang a ni ta zawk a nih chu. Tin, a hma pawhin hemi creative writing chi hrang hrang kha chu ka ti ve tho na, novel tak bikah chuan a tawpna ber a ni ta, a hnuah ka ti chhuak leh ta lo va ni. Chu chuan keimah min fuih nge fuih lo tih lam hi ka hrethiam lo hle mai a, lehlamah chuan min ti dawi a hriatna te pawh ka nei a. A chhan chu Book of the Year te kha kan lo dawng ve tawh sia, a chhuak leh kha min an lo lo chhiar leh ta se eng an an ngaih ang tih kha ka rilruah hian a awm a. Chu chuan min ti dawi a, tin chumi piah lamah chuan hemi literature khawvel hrim hrimah hian thil dang han buaipui chakna kha ka nei ve deuh hrim hrim a ni. Umm entir nan essay lampang te pawh kan khawih ve a, tin mythology lampang te pawh kan khawih ve ta. Kha lampang khan ka rilru a lak vang a ni. Tunah hian novel pakhat chu zawh sa ka nei a tih chhuah mai tur hi. Chu phei chu a kawng a dang ta daih a, Rintei Zunleng nen a chhut khan chuan. Hei pawh hi a nihna takah chuan tum dang ang lo takin kum dangah khan chuan ti hian thian tha te kan chhiar tir pawh hian a chhuah ngei tur rilru ka pu ni. Tun tuma kan ti chhuak leh tur kan peih hi ti chhuak hlei thei loin mi mi chi hrang hrang ngaihdan ka la ta a, enge in ngaih tih ang kha. A chuvang chuanin ki ka tlin lohna tak pawh niin ka hria a, khatia chawimawina kan dawn Khan a chhuak leh tur hi mi min engtin nge an ngaih ang tih ka thlun nasa lutuk tur ta deuh in ka hria, ka dawi em aw ka ti a, amaherawh chu chumi laka tal chhuah chu tumin ka la bei fat fat a, a dang pawh ka buatsaih mek chu ka nei. Awle awle, a phur awp tawh khawp mai, a nghahhlelh awm bawk a, chumi pawh chu lo ti chhuak leh ngei lang sang tak i thlen ngei pawh kan ring a ni. A ni leh Rintei zun leng bik kha khami thawnthu ziak tur khanin engin nge rawn fuih che a, eng rilru nge khami i ziah dawn khan i put? Ni Rintei zun leng boruak hi keimah chuanin ka ngaihtuah let hian mak tihna deuh ka nei a, a chhah vein ka hria, phek zanga chuang a nia thawnthu pawh a sei a. Ka ngaihtuahna zawng zawng nen phei chuanin kha ai chhah tur kha a ni a, mahse tawk tihna kha ka nei deuh ta a. Kan khawtlang nun te tun hma kan naupan ve lai tih mai ang kan thalai tlangval kan nih lai te pawh ti ta ila, khatianga ka thil tawn leh mi titi ka hria thih rei tak chu keimah chuan a in up ve a ni. A in up ta tikhan ih thil kan society kan khawtlang ina kan mamawh tur ang chi te tin nge sakhaw zirtirna thil te pawh a ni ang chu. Tin, mipat hmeichhiatna thil thlengin thil tam tak kha ka ngaihtuahna hian a lo ka lo khawl khawm a. Chu chu a tawpah hianin a buin a rawn chhuak ta ni berin ka hria a. Ka ziah chhung a rei lo. Ka hriat dan chuan hemi computer chhung chhunghal mawlh mawlh ka ni ta a, ziah lawk ka nei lo va. Thla thum chhungin a chhut kha ka zovin ka hria. Ka bei lai tak tak chuanin ka bei ngawrh ve khawp mai tin hei spontaneous overflow an tih ang hi niang chu sap hovin maw tiang khan ka rilru a lo luang chhuak kha ka chhu nghal a. Chutih rual chuan a hnuah chuan edit te leh han en te chu ka nei tho ta. A thawnthu tlangpui ka chhut chhuah kha chu thla thum pawh tling lovin ka ring. Khami Rintei zun leng bik kha ni e. Phek zanga 58 zeta chhah a ni a, a bu chhungah khanin Pu Ramte sawi ang deuh khanin hmangaihna te, tin sakhuana chungchang te leh hringnun a kim tiu ila kan sawi sual awm lo e khami bu chhungah kha chuan a ngaihnawm em em a. A ni leh Rintei zun leng kha mitena an ngainat chhan nia i hriat. Ka ngainat vang a nih ka ring phawt a, ka ziah lai hian a boruak ka cheng ve em em mai ni. Ih, a chhan chu ka mitthla hian a rawn lang. Tunah sakhaw kal sual kha thil tam tak kha hriat te lo chhiar te kan lo nei a, tin mina an sawi bakah keimah ngeiin a mit a hmuh te pawh ka nei ta a ni. Chu chu ka ziah lai khan ka mitthla in a rawn cham a. Tin, hei kan hria fiction ho chu fact and fiction in pawlh a lo ni ta. Khati kara kan phuah dawn pawh khan keimah hianin min nawrtu i phuah zui phuah zung zung tur ang chi khan min nawrin ka hria a. Chuvang chuan Khatianga a ziaktuin a thinlung leh ti tak zet a ziah chuan a lo chhiartu au pawh lo khawih ve ni hmiang ka ti mai a. Tin, mihring hrim hrim hian keimahni nun va hmuhna piah lamah kan nun kan tawngpui hi an lo ngaihnawm an lo ti a nih ka ring a. Chu chu kei pawn a ngaihnawm ka ti ni ta a. Chutianga tawngpui chu an lo nih ve vang a nih ka ring, ngaihnawm an tihna chhan chu. A nih ngei rinawm a ni. A nih leh khami thawnthu a a changtupa Thanvawr a hringnun kha a harsain a bum bo em em a. Khatiang ang hringnun ang kha hringnun tak takah hian khatiang khawpa bum boh kha an awm i ring em? A aia bum boh pawh an awm theih ka ring a. I chutah chuan kan sawi belh lawk duh chu mi tam tak hi chuanin keimahni suang tuahna chin chiah hianin thawnthu pawh din kan tum a ni. A changtute pawh awmtir kan tum ta a ni. Tin thenkhat chuan kan duhthusam a awmtir kan tum a. Kei pawn Thanvawra nun kha ka duh thu sa miah lo. Mahse, ka ngaihtuahnaah chuan khatiang kha awm thei tur a ngaihna ka nei a. A tira ka sawi zawk ang khan ai nasa pawh awm theiah ka ngai a ni. Mihring bet tluan chhuak sak, hei an sawi thin chu a chang chuan thawnthu te hi chu thutak ai pawh a makna awm a ni an tih thin ang deuh khan kha kei chuanin A, chu pa chanchin chu a ni tih tur ka nei lo na a, an awm theih ka ring. A ni leh, lehkhabu i ziah dawn hianin kuminah chuanin chumi chu ka zo ngei ngei ang i ti thin dan nge nangmah nawrtu a zir khanin i ziak a, hun tiam i in siam nge engtin nge nangmah a rawn thawh dan ang khan i ziak zel mai zawk. Thu ziahin ka chiang kuang lo khawp mai a, mi inthlah dah deuh ka nih ka ring a, project hi ka insiam ngai vak lo. Keimah thawh chuan ka buaipui mawlh mawlh mai a, tin a chang chuan pakhatah chauh ka insawr bing thei lo va, pali panga khawih rual te pawh ka neih chang a awm a ni. Chu chu ka lehkhabu hmasa lamah khan chang chuan kum khata lehkhabu pathum han tih chhuah tum te ka nei ta a, engtin nge an tih khan heta pakhat ka buatsaih lai khan nin chang te lo awm a, tin a thawnthuah hei writer's block an ti ni awm e, hul riau chang a lo awm ta a. Khami ah khan thil dang boruak ka va tem khan keimah khan ih nge thil thar rawn awmin ka hria a, tiang chuan ih ka buaipui a ni a. Tin thenkhat erawh chu tul avanga ziah te pawh ka nei ve tho va, ih essay kan tiang chi kha vanglai nia te min duhsakna avangin kan ziak ve ta a, khang kha chu loh theih lo a in nawr kal a ni ta a. Tin tuten emaw souvenir ah te emaw an tih chuan khatianga loh theih lo va nawr kal kha a awm ta a. Kawng niin kei chuan a awmin ka hria, keimah a min nawrtu i a awm thin a, ka zia vang khan eng chen nge ka thlen dawn ka hrethiam lo va, chumi chhungin ka zo ngei ang tih ang chi khan bi hi ka tuk ngai chuang lo. Engpawh ni se lang a, a thuziak a hrim hrim kha chu a ngaihnawm thin a, nangmah hi chuanin i khat liam deuh reng niin a hriat a, tiam chin a awm emaw awm lo emaw pawh ni se ngaihnawm tak hi i rawn bun ruak chhuak leh thin hi Chhiartute pawha kan ngainatna chhan leh kan vanneihna pawh niin ka hria a. A ni leh Mizo an ni emaw, Sap an ni emaw, lehkha ziak leh hemi a ziah chhuah lama puitu che emaw, writer ngaihsan bik riau emaw i nei em? Nia, i ngaihsan hi ka ngah thin hle mai a, mal man fak hi har ka ti a. Chutih rual chuan thawnthu ka ngainat tanna Pu James Dokhuma hi ka rilruah chuan awm lo thei lo va. Tin, Jeff Laldailova te pawh an kut chhuak ka lo chhiar hmasak ho an ti ta a. Tin, thu leh hla lama ka tui ve tak takna hi chu Mafa kha a ni ta a ni. Mafa kha kei a naupanga Saber ka khuang ka hi an kawl a. Chung lai chuan ka lo tui ve tawh, ka ti ka ti ve tawh a ni. Mahse, ka article hmasa ber chanchin bua chhuah hi chu Sabera ka khuang kai min chhuah sak kha a ni ta a. Tiang khan kan han ti a, chu mai ni lovin keimah min fuihtu a nih piah lamah a hnuah phei chuanin kan han enkawl dun ta a, a hnung zuiin kan ti chho ve ta a. Thui tak chu min ti sa. Tin, ka novel hmasa ber Damlai Thlan Thim phei kha chu a a kawm hnung lamah hian min comment sak nghe nghe Mafa hian. I chutiang chu a ni a, tin tun thleng hian i kei thian tha min duhsaktu ka ngah a, khang hu kha tuna min fuihtu i kan chawlh deuh hlek pawha min fuih tangtu i tuna literature club te pawhin niang chu inthlah dah tur min vengtu hi kei chu ka van nei ka nei nual a hei hianin min ti chakin ka hria a, a hming a mala sawi chuan Mafai ka lam lo thei lova. Tin, Mizo ziaktu hmasa ho hrim hrim hi ka ngaisang vek mai, a chhan chuan kut chhuak tui taka ka chhiar khat atang keimah pawhin ngaihtuahna thar ka neihna a nih avangin Sapa pawh ni tho ang chu Sap pawhin ka chhiar nual tho a. A ni leh, thu i ziah dawn hianin eng ti khun ang i ziah tlangpui, zanah ka rilru a kal deuh i ti nge ruah sur deuh kher lai te i chuh thin em eng ti khun ang i ziah thin? I mi lungleng lutuk lo chi ka nia ti teh ang, thenkhat chuan lunglen laiin an ziak ta mahse Rilru a rawn thaw hi awm ta a, a hun bi hi ka nei vak lo. A chang chuan zan dar tinan dar kua atangin dar 12 vel lo ti ta ila, mut thei lova ngaihtuahna thar rawn awm chuan thawh thut a han chhunzawm leh mai chang te ka nei thin a. Tin, hei college ah te kan lo thawk ve a, college ah chuanin kan hriat angin lecture tur kan inbuatsaih piah lamah hian hun awl kha lo awm ta a ni. Kha kha laptop an ken a khatiang tih mai te kha ka lo nei thin a. Thenkhatin chumi chhung chuan ka ziak a, zing karah chumi boruak hip chung chuan ka ziak. An tiang chi chu ka ni chiah lo, hun bi ka nei lem lo va, a thawh dan a zir khan ka ziak tawp mai ni kei chuan. A thawh dan a zir zelin a ni maw nih chuan lehkhabu i ziah dawn hianin i inchhiar zau hmasa thin nge spontaneous flow of over powerful feelings kan tih ang deuh khanin i rawn inbunruak chhuak nghal mai thin. Nia, i thuziak mi rilru midang te pawh ni vek ka ring a, thil thleng te kan vela thil awm te hi ziak nghal lo mai la kan rilru hian a lo cham a ni, a lo awm ta, a lo riak ta. Film te ka en nasa khawp mai movies lam te hi, chu chu thenkhat chuan keimah khan ngaihtuahna min rawn pe thei te awm ta, mi lehkhabu ka chhiar tang pawhin Khatiang khan a awm ta. Chung atang chuanin kei chuan ka ziak a ni deuh ber a, khami inhlawm khawm atang khan keimah ngaihtuahna dang deuh, ngaihtuahna thar ti mai ang maw? Tiang kha a lo chhuak a, chutiang chuan ka ziak a ni deuh ber. Anih chuan chutiang ang lampang ngaihtuahna thar rawn pe thintu che lehkhabu ah eng lampang ang chi nge i chhiar nasat thin? Eng genre nge kan ti thei ang chu? Lehkha i fiction lampang hi Ka la ngaina tawp thei lo va, short story te, tin a dang pawh hi ka chhiar vek hrim hrim a, a chhan chu eng atangin nge keimah ngaihtuahna thar min rawn peng tih ka hrethiam lo kei chuan. Chuvang chuan tin a hman atanga lo tui ve ka nih van ka chhiar ve hrim hrim a lehkhabu ho hi chu. Chuta tang chuanin keimah hian a rawn kal mai niin ka hria a, a bik han sawi tur pawh ka nei chiah lo va, i poetry te pawh tui deuha chhiar te ka nei a, essay te pawh ka nei tho va, chutih rual chuanin fiction deuh ho hi chu tlemin i ka chuh hmasa deuh hlek thin a ka chhiar dawn hian. Chung atang te pawh chuan a ni ang keimah ngaihtuahna rawh awm. Tin, ka chhiar ni kher lo, sawi tawng khan benga ka hriat leh ka thil hmuh mi ti ti te pawh ni ang a, Tin, han han thlir a, a changtu atana aw deuh te pawh awm thei, misual atana aw deuh te pawh a la awm thei a, khami keimah a awm kha atang khan ka ziak ni berin ka hria. A ni le, i lehkhabu ziah dawn hianin ngaihtuahna hrang hrang te pawiput ve thin ka ring a, lehkhabu ziah dawn hianin eng thil te nge pawimawh nia i hriat? I pakhatna chuan thil ngaihtuah pawimawh ka tia. Tin, a pahnihna chuan thil chik hi pawimawh ve a. Hei mihring chu kan pungkhawm luih luih a, kan punkhawm karah mi thenkhat chu te an lo awm mai mai a. Mahse, thuziak mi chuanin khangah khan khawsak dan thil thlengah te emaw i thawnthu kha lo piang thei a ni. Tin, a pathumna chuan inkhung pe ngai. Ngaihtuahna tam tak nei mai la, fianriala a ziahna hun kan neih loh chuanin i kha kha hlawhtling lo fo va. Mumang nen te pawhin ang ve deuh reuh a, ngaihtuahna thil vei hi. Mumang pawh a tuk zingah chiang takin kan han sawi a, mahse kan ngaihtuah zui loh chuan a lo ral ang deuh khan keimahnia vei deuh awh deuh kan hmuh. Thawnthua din emaw thuziaka dah atan emaw kan duh kha kan tih nghal loh chuan a lo reh ve leh thin a. Kan zawng kan zawng a, hmuh tur thu kha ni vain awm si lo va. Chuvang chuanin i fianrial hun inpek thiam pawimawh ka ti a. A palina chuan taima ka ngai. Taima lo chuanin i thil hi han ti tho mah ila, a tak a lo thlen hian belhchian a dawl lo thinin ka hria a. Chung thil tam tak awm a, chung thil pali chu keimah chuanin i a pawimawh ka ti. A ni leh lehkhabu 27 i lo ti chhuak tawh ta, khami i tih chhuah da zin kawng ah khanin a publication chungchang ah khanin harsatna tawh te i lo nei tawh em? Ka tawk deuh vek tih a tha awm e. I a hlawk lo khawp mai a, mahse a hlawk lo tih hria hianin tawp a hnekin tih chakna in ka la khat hrim hrim a. Tunah chuan Pathian zarah i nge maw tang pawn han ti an buaipui theihna chance kha kan nei ni tawh mai a. Ka lehkhabu hmasa ho zawng zawng hi publication board in a min tanpui tih loh chu i kut hah man pawh hmu miah lovin ka ti chhuak a ni. I lehlamah chuan ka vanei miin min duhsaktu ka nei a, entir nan a bu hmasa ber kha KTP in an ti chhuak a ni. Chumi dawtah chuan hei Pu Vanei Tluanga te Pu Pi Ela te ho hi Argus United an ti a, an thian che ho khan min publish sak leh a ni. Chutah chuan pawisa te pawh min pe ve ta tlem a zawng chu. Anni phei chuan an hralh thei lo em em tih te pawh ka hria a ni. Mahse chuti chung chuan min pui ta a ni. Tichuan a hnuah kan ti a ti khan i tin a hlawk nei ka beiseina rilru hi ka nei vak lo ka rilruah chuan ka kut chhuak kha te a lo awm ve hrim hrim kha min an lo chhiar lo nih pawn bu a neih ve hrim hrim duhna hi ka nei lian a tah chuan publication hian buli vel hi min finance ve tawh a ni anni ho puihna atang khan tikhan kan ti chhuak chho ta a i sum leh pai chuanin hlawkna vak ka nei lo mahse Sum leh pai atanga teh ni reng hlawk nei keimah chuan a tam thung a. Rintei zun leng kha chu kha kan ka van nei a Pathian khawngaihna a zar a, khang kha chu ka hlawk pui ve ang chu. Copy sang sarih chuang kha kan chhu ve a maw? A ropui khawp mai. Khami i lehkhabu rawn tih chhuahna zin kawng ringawt pawh kha ngaihnawm hle mai. A ni leh lehkhabu i ziah dawn hianin thil thleng awm reng nge ziah nuam i tih a, thil thleng thei tur ni chiah lo ang chi hi. Kei chuan thil thleng tawh hian ka innghat a, vision hi ka nei thiam lo hle mai thenkhat chuanin thil lo la thleng tur ngaihnawm tak tak te pawh an ziak thiam a, kei chuan keimah a chiang ka hmuh emaw ka ngaihtuahna va chiang ka ngaihtuah thak phak tawk a kha ka zia dan hmang chu a ni mai a, ih entir nan a nihna ang diak diak ni lovin khami her rema thawnthu a an siam a ka tiang khan kei chuan ka ti tlangpui tin suangtuahna te chu awm ve meuh mai a. Mahse, chuang tuahna hian chu tir tukin i min hruai tam lo, ka thuziakah pawhin tam lo mai thei a, thil awm tawh, thil lo thleng tawh i chuti rual chuan chutah chuan an khata mi kha ni maw an tih theih ni si lo ang chi keimahna ka her rem ang hian ka innghat deuh ber ka thawn thui chu. Ni e, mi naran ina thil naran kan hmuh kha pu Ramte hi chuanin ngaihnawm tak hianin a rawn ziak thin a, hei pawh i thawnthu ah a lang chiangin ka hria. I lehkhabu ah hianin harsatna hi kan hmu hnemin harsatna hi an awm deuh zel a, harsatna hi hring nunah engtiang chiah a pawimawh nge ni a i hriat? Harsatna ni e, harsatna hi kan tawh dan in ang lo va, tin harsatna kan tih pawh in ang lo thei a, i chutih rual chuan thawnthu hrim hrimah mihring nunah pawh hian kei chuan harsatna hi mi na chhiar thiam chuan hlawhtlinna thlen tu ah ka ngai a. Mahse ka thawnthuah chuan a ni vek lo ta a ni. Entir nan Rintei zun lenga Thanvawra te, tin Damlai thlan thima Chhuanawma te pawh kha harsatna a ni a, mahse a tawpah enge ropuina chuan hmang lem lo ta a. Chutih rual chuan ka ngaihtuahnaah hian fiction a nia a ngaihnawm dawn chuan thuziak a ngaihnawm dawn chuan harsatna i pawimawh ka ti a, problem creation a kha maw? Khami kha a len loh chuan thawnthu te hi a ngaihnawm tak tak thei lo va. Chuvang chuan harsatna i ka uar a ni phawt a, a thawnthu bikah. Tin, i mahni tawkah harsatna te pawh i ka tawk ve nasa khawp mai ka zirna kawng a ni emaw, i hetah college ka kal atangin University ka kal ve thleng pawhin chhungte khawngaihna a zara lehkha zir ka ni ta, nu leh pa te awm lovin i chhungte hnena awm ka ni ta a, inhlawh chawp te pawn ka ti ve nawk nawk a. Amaherawh chu ka ngaihtuah let hian kha harsatna khan tunah hian tuna ka dinhmun hi a ropui leh ropui ropui lo chu thran ni se keimah chuan min hlangkaitu niin ka hria a, harsatna hi i min siam thatu a ni ka ti a, tin thawnthu lamah chuan a ti ngaihnawmtu a ni ka ti. Ni e, kan hringnun zinkawng hi harsatna a awm loh chuanin kan hringnun zinkawng te pawh hi a ngaihnawm thei lo a, kan hringnunah eng anga harsatna pawh. tawk mah ilang kan hneh thei a, ropuina kan chang thei a ni tih kha kan hring nunah pawh khan lo seng lut ta ilang a tha awm e. A nih chuanin in hun lai nun dan leh tunlai nun dan chu a lo inthlak ve tawh tih chu a chiang reng mai a. Tunlai chhangthar ziak mite ah hianin eng nge chumi danglamna chu han hmuh fuh bik riau i nei em? Ka hmu nasa a mahse ka sawi chhuak thiam lo zawk a, a thukna leh rilna kha. I tun tun hma khan chuanin kan han ziak ve a keini pawn tin kan chhiar ah te pawh khan a tlangpuiin hei literary genre kan tih ang chi tin novel ah te pawh types of novel kan tih ang chi chi hrang hrang kha a awm vak lo a ni. Mizo khawtlang nun te, khatiang ho te leh tin nula leh tlangval inngaihzawnna love story kan tiang deuh ngawr ngawr kha a ni tlangpui ta a. Tunah erawh chuan ih a zirna vang te pawh aniang chu literature zirna te kan lo nei tha tawh a, tin hei internet hmangin duh tin social media thleng pawh khan kan lo hmang tangkai a, tin tun hma hei ih chutah chuan keipawh ka inthlahrun thinna chu a hmingin zirtirtu kan lo ni a. Hemi literary technique kan tiang chi ho zawng zawng te hi kan hre ve vak lo a ni maw? Mahni tui tui khan kan tui ve tawp a, ziah pawn kan ziak tawp tawp kha tiang lampang kha kan thlu lo va. Tunlai erawh chuanin khatianga hmun danga literature boruak an va hip ang kha hip phaiin tam tak hian an ziak thiam tawh a. Chu chu hei fantasy novel an tih science fiction thleng te pawh an la ti chho vang a, poetry ah pawh ni ta khatiang ho kha a ni a danglam ka ti kei chuan. Tin, inzir nana ka hman ber pawh a ni, keimah pawh. Ni e, chhangthar ziak mite an lo pung chho zel a, hmanlai ai kha chuanin tunlai te kha chu a inang thei tawh lo hrim hrim a. A ni leh i lehkhabu ziak lo chhiar tawh tu tena an thusawi la hriat reng emaw, thil lawmawm lampang a ni emaw nangmah lo chhawngtu deuh che hriat reng i nei em? Aw nia, ka novel ho ah hianin reaction leh comment kan tih ang chi ka dawng ve nial a, amaherawh chu A hau a min hauhna lam a ni deuh ber e. Nia a changtu nu entinge Rinte i tih thih tih te, Vawra kha i ti thi em engate i tih thih tih te, tin ka damlai thlan thimah te pawh chu chhuanawma te pawh i ti re thei lutuk tih ang chi kha a awm ta a. Chutiang ni lem lo chu khatianga an lo loh kha chuan an lo chhiar nasa a ni tih ka rilru a awm a. Amaherawh chu chhan vak ngaihna pawh ka hre lo va, a Rintei pawh ka tih thin hlei nem a thi ni mai a, tin Vawra pawh an chhiar an chhiar u, amah tak tak a thi nge thi lo pawh kei pawn ka hre bik lo te ka ti liam a, thenkhat chuanin ih a zawmna ziak rawh te min rawn ti ve a ni, damlai thlan thim leh hei open ending ho ah khan maw chu chuanin min ti lawm viau, a fak tluakna lampang ai mah khan khamia an lo chhiar a. A min hauhna tur an lo hmu a leh an duhthawhna khan hlawhtling min ti zawk aw. An lo chen chilh hle tih kha hriat tirh aw. A nih leh kha Vawra te Rintei te Chhuanawma te kha kan han sawi ta a, i thawnthu character ziah zingah hianin ngainat fal i nei em nangman? Ngainat fal han tih kha nia, ka character din te hian ngainat an awm vak lo hle mai a, i a protagonist ho ang tih kan tih ang chi kha. Sawi ang khan khang a changtu te ho phei kha chu an dinhmun kha hniam vek a. Chutih rual chuan hmangaihna party ka ziah hi min hriat mi hriat a hlawh vak lo a. Chutah chuan character ka din chu mipa ai maiin hmeichhia kha eng nge a changtu ah ka dah deuh ta a ni. Unau ang deuhin ka dah ta a. Chu chu Damtei ka tia. Chu chuan. A u ina harsatna tawh vanga phuba a lakna, a hmangaih nen pawh harsatna an tawh a khatianga i hmangaihna vang vek an insuihkhawm lehna lai kha i ka ziak a ni. Chu chu khami character kha keimah rilru chuan a la lang lian khawp mai. Entir nan a u phuba te pawh lak ka duh a mahse lak dan hmangah khan hmeichhia tak siin ka din a. Chu a character chu hmeichhe lampang daih nih chu, a chhan chu ka mipa character ho kha i hriat sa vek a ni ta a. Mahse chutih rual chuan Vawra leh Chhuanawma chanchinah pawh hian ka duh deuh mai chu mihring hi anmahni nunah khan mihring nuna thil thleng thei Ka tar lang vein ka hria. Maw mihring chu van nei reng tur kan ni lem lo va, van neih chang te awm a, van duai chang a lo a lo tam zawk thei a. Kha kha anmahni hrim hrim a din dana khan ka ngai ropui lam ni lovin mihring nun kha a rawn phawhna lai, a rawn tarlanna lai kha kei chuan ka duhna lai deuh a ni. A dik alawm. A ni leh ti daih la, hla i lo phuah ve tawh reng em? Thluk nei emaw poetry kan tih ang chi emaw? La hi ka la phuah miah lo a, Ka fapa phei chuan thahnem i ngai lutuk a, pa hla phuah rawh i tia. Amaherawh chu pakhat mah ka la phuah lo. Awle. Ani le technology tunlaiah chuanin technology in min rawn luh chilh tawh a, technology hianin literature a pawlh dal i ti nge hma a sawn tir i ti? Kawng hnin a sawi theiin ka hria a, i a chhiar chungchangah hian technology lam hian harsatna min thlen nasa ka ti thung tlat mai a. Lehkhabu chhiar thin tam takin khatiang technology thil social media lam te pawh aniang chu khang khan tuipui ta a. Mahse ziak mi zingah chuan a hmang thiam chuan an chhawr tanin ka hria. Tin, hei YouTube kal tlang te pawhin thil eng eng emaw an han ti ta a, a ngaihthlak ringawt te pawh kha literature thehdarhna kei chuan ka ngai a, ih a that leh that loh leh eng an sawi sual leh sawi sual loh kha chu thuhran ni ta sela. Ih technology lam hi tuna thangthar ziak mi tam tak te pawh hi han zawt han zawt ila social media engtin WhatsApp emaw Facebook ah te emaw khatiang a bul tan khan lo ni a. Tin, ih chu chu Mizo literature chauh ni lovin hnam dang literature lehkhabu a hmuh tur awm lo pawh kha an lo search a ka tiang khan an lo chhiar mai ta a, kha khan anmahni ngaihtuahna thar a pein ka hria a. Chuvang chuan ih thuziak mi tam tak chu an hmang thiam, an hmang tangkai ka ti a, mahse hmang tangkai chu kan la tam lutuk lo mai thei e. A ni leh, technology leh literature hi engtin nge kan kal kawp tir thei ang? Nia, ka hrethiam, ka sawi thiam vak lo mahse ka ngaih pawimawh deuh chu sawi ang khan mihring ngaihtuahna thar hi thu dang kan chhiar tang te pawhin kan hmu thei a ni. I mean, thawnthu ngaihnawm deuh mai lo chhiar ta a khat tang khan lo ti thei a, tin mi intih dan, hei literature ah chuan kan in mi hran vak thei lo va ni. English literature leh Mizo literature kha then hrang an phawt phawp thei a ni lova zirna huangah phei chuan chutiang chuan Chinese te pawh ni Japanese te pawh ni thei a, khatianga mi tih dan hei Japanese haiku te pawh Mizo ah kan lo nei ta a, khatiang thleng khan mi tih dan tha khawvel literature a pawimawh an tih dan va zirna tan khanin kan hman chuan hmasawn zel ka ring a, keimahni literature chauh hi kan ti reng thei dawn lo. Chutih rual erawh chuan ah khatiang an tih dan va lak lutuk kha a hlawhtlin phah kher lo thei a, thenkhat chuan a a titu a zir khan an hlawhtlin phah mai thei e. Ih kei chuanin kan hman tangkai thiam phawt chuan kan fiction pawh changkang ang, hei changkang an tih kha entir nan science fiction kan lo lo ziak dawn ta ang sela, Mizo zingah chuan science fiction a source a kha awm mang lo va ni maw? Mahse, hnam dangin an lo ziah dan tam takin tin Isaac Asimov va deuh kut chhuak ang chi ngaihnawm tak tak te lo awm a, tin Jules Verne te pawn hmanah han lo ziak tawh a. Khatiang khan khang an tih dan entawn khan i kan chhawr tangkai thei ka ti. Poetry lamah pawh anianga thil thar hi lo chhuak zung zung bawk si a kan hriat loh hian khatiang Va hap tel ve zel a, kan literature hausakna atana seng lut tur hi chuanin technology nen hian a tang dun tlat ka ti ve. Ni e, khawvel in ke pen ruala literature in ke lo pen ve kha pawimawh lawm tiraw. A ni leh tunlai chhangthar ziak mite zingah hianin tunlai chhangthar ziak mite hi an hmasawnna lai tur emaw han fuihna lai tur emaw i nei em? Nia, han fuihna em em chu ka hre lo va, kei ai thiam deuh vek hi ni mai, ngaihnawm ti deuh deuh a chhiar te hi ka nei a, hei han sawi zau ta ila min lo hrethiam ta la, thuziak hi ka chhiar sak ve nasa a ni, a soft hian tia thawn a khatia lo chhiar te tin a WhatsApp ah te pawh min rawn thawn tawp a ka lo chhiar a. Ka ngaihtuah phak bak a ril ziak hi an tam em em a ni. Thenkhat phei chu fiamthuin ka ziah ni zawk se lo ti ka lo ti fiam thin a, tiang khan tam a ni. Chutah chuanin ih talent tha tak tak nei kan awm, ngaihtuahna pawh tha tak tak nei kan awm. Chutih rual erawh chuan ziaktu chu mahni style nei kan ni a tlangpuiin originality neih tum kan ni ta a. Tam tak hi chu tian an ziak pawp ta a, Mizo tawng ziah dan kan tiang chi punctuation a ni emaw grammar a ni emaw khatiang style of writing hrim hrim a kha kan tlachham pakhatna chuan hei chu kan inzir theih niin ka hria a. Entirna an ziah pawp a mi va entir tur ang kha chu a sualna awm chuang miah lo. Mahse kan tawng kau chhe te hei tawngka pawh duh dan kan neih hi maw min a lo lo siam that an tum pawh ui tlat kha awm ve a ni. Khatiang kha an dah Dah thei tur khawpin a ziah dan hi an fimkhur, an zir pawimawh ka ti a. Ih, ei, min an edit dawn lawm tih ringawtah khan innghat lo se ka duh nih chu. Chuan pahnihnaah chuan thil. Thil thar hi chawchhuak zel se ka duh. Kan literature dinhmun kan hria a, social novel hi kan la ngah deuh ber mai thei e. Khami piah lamah khan a genre hrang hranga types hrang hrang kha kan nei ni thawnthuah. Khawvelin a ngaihnawm an ti em em ang chi zawng te pawhin khatiang kha chaw lut zel sela, seng lut sela ka duh a. Tin, a pathumnaah chuan Thuziakah reng reng chuan eng ang pawhin hnam dang thil eng emaw va chaw lut pawh ni sela, i ngaihnawmna leh takna hi nei se ka duh. Chu thu tak kha kan va zawng tihna lam ni lovin han chhiar pawha a chhiartuina a tak hle mai a tih tur ang che tih tak zet a. Hei ka sawi awmzia chu pawng ziah zung zung ni lo deuh khan i ngaihtuahna tak tak nen khan ziak ta sela, A tam chu tha ka ti tho a mahse chumi karah chuan a tha hi tam sela thain ka hria a, chutiang kawngah chuan inzir zel sela an thei em em tin remchanna pawh kan ngah tawh a ni tih kha i ka sawi ve hrim hrim duh a, ka tluk lo an nia mahse ka duhsakna a nih chu. Aw. An lo chhawr tangkai ngei pawh kan beisei a ni. A nih leh Mizo writer te hianin kha thawnthu tawi te a genre hrang hrang hi literature ah chuan a awm a, khang zingah khanin kalna deuh bik tura duhsak i nei em? Ka hriatthiam harsa ka ti khawp mai a, i khawvel hian short story hi an ngaisang em aw ka tia novel te pawh an ngaisang tho va, a chhan chu short story hi thawnthu tawi tih ringawt a ni lo va, ziah dan bik technical deuh a nih avang hian hei hi hei college ah te pawh I zirlai han thlang tur zingah te pawh kan han tel ve zauh zauh a, kan han tih kan han tih hian thawnthu tawi tha hi kan ngah lo va ni. A loh theih lova kan zir leh thin chu Sheldon Official tih te maw, KC Lalvunga thawnthu tawi ho Silver Thangi tih te, CC Coin Number 27 tih te, khang lo kha tunlai thangtharah hian han mal man fak a, mite pawn a tha an tih tlan tur enge phis tling tur ang kha Kan ngah lo a ni. Kei pawn ka ziak ve tho a, ka pha miah lo chu chu. A chutah chuanin short story te pawh hi ṭan kan ngaiin ka hria a. Tin, mi tam takin a an sawi dan chuan dik pawh ka ti a, novel chhiar peih lova short story a duh tawk hian awm thei ta a ni. Khatiang ho mamawh tan khan short story lampang hi kan mamawhin ka hria a. Tin, he drama te pawh hi nei thar leh tha ka ti. Hei poetry te chu sawi ngai lo a ka ngai a, hei a rawn chhuak tuk tuk a lawmawm em em a chhuak leh dawn a ni kum tharah pawh hian. Mahse drama lampang hi kan inthlah dah a, i literature a thil pawimawh tak a nih vang heng lamah te pawh hian tan la ta ila. Eng field ah pawh eng thil ah pawh hian kei chu tan la vek ila ka duh a, amaherawh chu i kawng thar nei deuh hlekin i A literature lama hei a tukverh thar han hawng tur thei tur khawpa buatsaih hi chu tha ka ti hrim hrim. Ni e, short story leh drama ah te hi chuanin hringnuna kan tawh tur te hi a kim thin a, hei vang hianin Mizo writer te pawh khanin khati lamah khanin hma han sawn tum ta ilang a tha awm e. Ani leh khan ichin khanin tawngkam chungchang te ka kan han sawi ta a, an lehkhabu ziah chungchang ah emaw khan Mizo tawng upa deuh zawk kan han hnual suat deuh hlek a, tawng thar leh tawng tual leng zawk kan han hmang hianin Mizo tawng a ti hausa nge a a pawlh dal i ti? Nia tawng upa hi chu kan humhalh phawt a pawimawhin ka hria a, chutih rual chuan tuna hmanlai tawng upa reng reng kha han chhut an chhut ila to bulah hian an hun laia eng nge maw tehkhin thu atanga rawn chhuak a ni ta a ni. Entir nan a bil a bil a tho lo han tih ang chi te a bil a tho lo te pawh zu an bil a khatianga an ti atanga rawn chhuak ni ta se la. Khatianga thangthar tan chuan chiang lo kha awm ve leh thei a ni. Khang kha hman vek tur tihna ni lovin khang ho archive kha i hmanlai thil kha chu dah that hrim hrim hi chu kei chu tha ka ti a. Tin, hman tur a awm pawn hmang ta ila. Chutih rual chuan tawngkam kan chher tharah pawh hian eng nge a thar ve hrim hrim duhna awmze nei lem lova chher vak vak Mina min hman pui lem lo ai chuan a pangngai ho kan neih kha hman mai tha ka ti a. Chutih rual chuan hei word play thiam tak tak te pawn an hmang ta a, heng te hi a tha em em a ni kan thu leh hla ti hausa tu a ni a. Mina tawngkam thar an rawn chher pawn tha ka ti a, mahse i dik sela maw dik lo deuh a tawngkau chher kha a awm ve thei a ni. Khatiang kawng han fimkhurin a theifa chuan ti zel sela kan tawng hausakna a nih ka ring a. Tin, hnam dang pawh hian i tho mai a, hmanlai an tawng ang chi kha An enge an idioms and phrases kan tiang chi thleng khan an lo vawng tha khawp mai an hmang zui lo a nih pawhin a chhan chu khami tawngkam atang khan hmanlai Mizo nun emaw hnam nun emaw kha a pho chhuah thin avangin tuna hei sap tawng tak a relevant tawh lo a nih pawhin i dah ta ila. Kan hman thei rawh chu chhawm a. I entir hla thuah te pawh i hman remchang lo tam tak kha awm thei a, remchang tam tak awm thei a. Khatiang zul kan hmang a nih chuan a dik a kha awm sa te pawh hmang ta mai la. I chu chu awmzia chu tam tak hi chuanin enge a creative lo Tih hlauh vang te pawh a ni maithei a, mahni a rem leh rem lova han chher hram duhna te ka awm ta kha ai mah khan a awm sa khan hman thiam chuan kha bak a creativity kha awm chuang lo tih kha ka ngaihtuahna a awm a. A ni leh, lehkhabu hmachhawp chu i neih hmelin a hriat a kha kan inkawmna bul lamah khanin hmachhawp engzah nge kan ti dawn nge, hmachhawp engtin nge kan lo in Kan lo hriat lawk dan te a awm angem? Hmachhawp i nei em lehkhabu? Hmachhawp sawi hi tih hlawhtlin leh lo hian a hreawm duang reng khawp a ka sawi ang khan i hemi Rintei zun leng ang deuh hlek a sequel kan tih mai ang chu nge Pasiama channa ang deuh bawk kha khatiang deuh kha ka duang a, sei fe chu ka duang tawh mahse a kar in thawnthu tawp tlat a awm a. Chu chu ka la peih lo va mahse ziah zawng ngei chu ka duh a, chuan pakhat hi ah nge love story kan ti dawn nge ni novel pangngai ang tho phek zahnih tling lo hi zawh sa chu ka nei ta. Tin, ziak fung chawitu te tih hi ka buatsaih a, Mizo ziak mi zingah vanduai tak chunga hei rualban lo chunga thu ziak ang chi te, tin mitdel hla phuah thiam tih kan ngah ta khang ho kha lehkhabu awm thenkhat chu ni tawh awm lo tam tak la khawmin ka ti a, tin ziakmi naupang te te chanchin la khawmin upa lampang te pawh maw chutiang chu ziak fung chawitute tih hi nakum kum tir lamah hian theih chuan tihchhuah ka duh a, ka la khawn mek a. Chumi bakah chuan hei ka mythology bu hi thil bul thawnthu ka zo tawh a, tuilet ka zo leh a, thlarau khawvel thawnthu tih hi project ah ka nei ni. Pi pu te thlarau khawvel thawnthu te ngaihnawm em em in ka hria khang ho kha hnam dang ten an la khawm khan ka ti ang ka ti a. Tin novel dang pawi pahnih chu khawih mek ka nei. Mahse i enge maw chak han lak deuh hlek a, research ang reng deuh hlek a tih ngaih vangin Ka la chhunzawm hlei thei lo a, ka nei ve teuh mai mahse zawh hun chu ka sawi thei lo. Aw. A nghahhlelh awm tawh hle mai. A nih leh kan literature chhang zel hianin ram hmasawnna a keng telin i hria em? Keng tel teh reng mai. Tin ram hmasawnna kan tih hi a bul berah chuan mihring nun ngheh leh ngheh loh te ngaihtuahna kan inhruaina te ta. Chumi ngaihtuahna hruai zirtirtu chuan thu leh hla tluk a chakawm lo a ni. Chuvang chuan tunah hian kan hriat loh lai pawh hian thui tak chu ko ri tuin ka hria a. Amaherawh chu sawi ang khan mihring nun chu tia muang chang a insiam tha ni vang hian thaw leh khatah hmasawnna phut phut kan hmu lo ni maithei e. Mahse thu leh hla kan buaipui leh kan tuipui atang hi chuanin i nasa takin Mi pawhin ngaihtuahna thar hmangin an tih ka ring a. Tin, tuna kan ram hruaitute zingah pawh hian a tha lai ho zingah pawh hian lehkha chhiar nasa an awm ta. Hei keini pawhin a chu pa chu a fing mang e. Maw a thusawi hrim hrim pawh kan tih ho zawng zawng te pawh hi thu leh hlaiin a chher a nih ka ring a. Chuvang chuan thu leh hlai kan ngainat pawh chuan kan ram hian hma sawn zel ang tih ka ring tlat kei chuan. A dik khawp mai. Ani leh han let leh ta ilang i lehkhabu ziah dan chungchangah khanin i lehkhabu i ziah chen tirh hianin a tawp i va thlir hmasa thin, i va in a tawp dan tur hi i rilru a lo awm nghal vek nge i ziak mawp mawp? Aw thenkhat chu a tawp ngaihtuah thlen pawh ka nei a, mahse tam ber hi chu a ni lem lo ve tlat. Rintei zunleng pawh kha A tir chuan Vawra kha tih van neih ve ka duh tho va, mahse thawnthuan kal an kal khan hei open ending kan tih ang te tragic story kan tih ang chi te hi kan nei lo va tin amah kha han kaihthawh kher kha i ka thu lutuk dawn a hriatna te ka nei ve deuh a, chuvang chuanin a hetiang mihring nun pho chhuak thei lawm tiin a tawpah khan chuanin ka nge ka kaitho duh ta lo a ni. A nihna takah chuan ziak zawm ilang chuan kaitho hrim hrim duh ila Vawr ang deuh kha an vui liam tak pawh a lo ni ve thei. Chulai chu i kha kha tawp lampanga ka chhian lohna a ni ta keimah chuan. Tin, short story thenkhatah pawh hian a tawp dan keimah duh thu ni lo a awm ve nual mai. A tam zawk erawh chu keimahna ka ngaihtuah tluan chhuah vek te chu niang chu. Awle, a tawp lampang kan lo hnaih tawng a. Mizo literature hianin eng nge kan mamawh nia i hriat? Mizo literature in kan mamawh chu pakhatna chuan ngaihlutu kan mamawhin ka hria a. I hnam changkang reng reng hian hei khawvelah pawh an ngaihsan ho chu thu leh hla lama an hnam siamtu a ni a. Tunah hian entirnan literature club ten i. Keimahni ni lovin tun hma mual liam ta te kha han kawm thei phei ulang chuan maw an thusawi record te khan dah ta ula, khang khan thui tak chu a zirna kawngah a ni emaw anmahni ah pawh fuihna nasa taka thlen ka ring a, chu chu pakhatna chuan a ni a. Tin pahnihna chuan ih sumdawnna rilru Pu lova ram rawngbawlna atana kan ngaih hi pawimawhin ka hria thu leh hla hi. Chuti nih loh chuanin thenkhat chuan lar khelh nan te pawh thu leh hla hi hman thei deuh tur a lo nih hmelin ka hria a. Entir nan Book of Deer an thlan chungchangah te pawh vui thei deuh a ni. Mahse thu leh hla mualah reng reng chuan a vui lam pang zawng ni lovin i keimahni min fuihtu atana kan hman hi a pawimawh ka ti a. An lo ziak a tha deuh mian a, tin thenkhat chu mi fuih pawr avanga an nih tur ang ni lo hi awm ve thei ni. Chu chu ka ven em em chu Mizo literature hmasawn zelna tan hian entir nan tunlai hian social media te khawi emaw blog te an lo nei ta an thiam lutuk a, mahse kha mi blog a an thil post ringawt thawnthu min an comment a a va ngaihnawm tak em i lehkhabu a ka chhiar tawh zawng zawng ah A ngaihnawm ber an tih ringawt a lungawi a, maw? Khatianga hmasawnna awm lo kha awm thei ni. Chuvang chuan thu leh hlah chuanin hmasawn zel hi pawimawh ka ti a. Tin, a pathumna chuan i hlawkna zawng lovin ka sawi ang khan mi fak lo pawh ni se, khawvel literature lama tui tam tak tun thlenga kan ngaihsan te Shakespeare-a pawi ka ngaihtuah a, a dam laiin fak a hlawh vak ka ring lo. Maw, mina i tunah phei chuan chanchin a sazuk pel tu fa mai mai lawm te pawh an ti a ni, a chanchin kan chhiar lah chuan. Mahse, a hnu zela ramro hnutchhiah thei tura kan inbuatsaih a ngai ka ti a. Tin, a palinah chuan. Hawi zau zel ang u tih ka sawi duh a, i literature zim lutuk kan tuipui reng khan hma kan sawn thei lo ang tih ka hlau a, kan rilru pawh zau sela i chutih rual chuan a lova luak chhuak a thil tih chu tha ka ti chuang lo va, mahse kan khawhawi hi ti zau zel ila a genre chungchang a nia maw tin kan society kan ziah pawh i A nihna takah chuan a tha tarlan nan hian a chhe phawrh, a chhe lam phawrh pawh i ngai ve viau va, a tha lam ngawr ngawr kan tih chuanin a chhiartu tan ngaihnawm lo ve thei tho bawk a, chutih rual chuanin enge inkhar khip lutuk a thil ziah hi a tha lo ka ti a, theihtawpin zalen takin ti zel ila, tin nichina min zawng chiah khan a tawp berah chuan Literature hi khawvelin a hmasawnna atan an hman reng a ni dawn. Eng ang pawn technology lo sang sela, literature hi la ni tho dawn tih ka ngaihdan a ni. Mi nun siam tha tak tak tur chuan kan literature tho hi ni dawn a, chumia eng emaw tal ni tur chuan ka thalai puite ka fuih ve duh a ni. A ni leh, zawhna tawp ber atan chuanin sawi duh hrim hrim emaw, fuihna emaw eng pawh leng tur a ngai tai lang. I nia, thu leh hlai tianga duhsakna kan dawn takah chuan hemi Pachung University College Literature Club chunga in lawmthu ka sawi a, anni phei chu mi hian duhsak khawp mai a, i ka inthlahrung zawk a ni. Chutih rual chuan in thahnem ngaihna ropui ka ti a, lo ti zel rawh u. Thu leh hla mi ho hi a nihna tak chuan inpho lan hi kan hreh ve nia. Keipawh ka hming leh keimah hi min hre lo rei ang reng khawp mai, a nuam ang reng ka tia. I zaithiam te chu ni leng chuanin kalna piangah selfie an ti deuh rengin ka ring a. Mahse, thu leh hla mi tan chuan mi hriat vak lova awm kha a lo tha zawk ve tlat a ni. A chhan chu tuemaw tawng takin privacy kan mamawh ve ta a. Chutih rual chuanin khatiang zawng zawng kha hre reng chungin thu leh hla lama enge lo thawh te tianga mi hriat ang lo i lehlam mi tam tak tan chuan thil hlu tak a ni ve tho tih erawh chu ka sawi duh a. Chuvangin chuan in hnathawh hi ka fak a, i ka chawimawi tak zet cheu a. Chutih rual chuanin hei thu leh hla tunlai thangthar tam tak te kan an tui chho mek a, chutah chuanin chapo dan tawk thiam ang u tih ka sawi duh a. Eng emaw thil mi chawimawina fakna an an nei a, mina an an sawisel hlek a na ti em em mai hi a pawi ka ti a. Chuvang chuan engkim hi constructive criticism angin keimahni min siam tha tur lama min fuihna angin la ila tha ka ti a. Entir nan thawnthu ka lo ziak a, thenkhat tan chuan sawi ang khan thawnthu hi literature hrim hrim hi kan duh zawng in ang vek lo. Book of the Year a kan thlan pawh hi mi zawng zawngin an thlang teuh lo maw ni. Rintei zun leng pawh zawt ta ila, mipuiah hian vote la dawn ta ila, A ai thlan tur tha tak tak a awm in i khami kumah khan maw? Mahse a thlang tuin an thlan ni ta kan duh zawng in ang lo. Chutiang chiah chuan i miin an duh lo zawng deuh a comment an lo pe nih pawn i min fuihtu ah hmang ila. Tin, kan ngaihtuahna hi hei chapo chapo tawk ka tih awmzia chu mahni principle a kan din a ngai ka ti a. Keimahni ziah duh kan nei a, huai takin ziak mai la. I chutah chuan a tul a ni a, min a tha zawk min lo kawh hmuh erawh chuan in zui ve theih te pawh i tha a. Tunlai in buaithlak ang reng deuh chu thuan an ziak a, min min a mi fakna lo dawn vang emaw ni, eng emaw hlek a ngai thei miah lo, lungawi lo, ang ta buan buan ang chi te hi an awm zeuh zeuh a ni. Hemi kawngah in inveng ang u. Mi in awmzia chu thuziak mi reng reng chu i kut chhuak kha. Kan en tur alawm kan tih rual hian Mizo rilruah chuan death of the author hi la awm tak tak thei lo. Maw? A ziah angin a awm em? Thu tha deuh a ziak a amah khan a zawm em? Tiang hi ngaihtuahna tam tak awm ta. Chuvang chuan reader kan ngah duh tur chuan kan hip ve ngai tih ka ngaihdan a ni. Kan hip ve ngai a, tin mina min pawm pui ve te pawh i ngai a, chutiang kawngah chuan kan nun te pawh hi kan uluk a ngai ka ti a. He thil dang en nun uluk tih chu sawi vak ngai tura ka ngai lo va, mi kan famkim hauh lo amarawh chu i keimahni zawn theuhah hianin rilru nei teuh a, rilru puitling kan put hi ngai ka ti a. Tin, literature hi tu tih bik tur mah ni lo tih hi ka sawi duh a. Thenkhat chuan zir san phawt a ziah tur emaw an ti a, mahse a zirna zawng ngaihtuah chuan kei hi ziak miah lo tur ka ni. Mahse, ka lo tui a, ka rilru a lo awm ka lo ziah chhuah ve mai avang khan i sawi ta mai mai la, ka dinhmun anga ding tur hian ka in dream pha lo hrim hrim. Hetiang program a tel tur hian ka in dream ngai lo, ka in ngaihtuah pha miah lo. Mahse, keimah tui tuia ka lo tui kha Pathianin mal a sawm a, a lo tawng chho ve ta a ni ti mai ang. Khatiang khan dam chhunga a tha lam zawnga thil pakhat tal a lan lo hlut zia te pawh hi ka hria a, chu chu literature hi kawng pawimawh tak niin ka hre tlat a ni. Chuvang chuan theihtawpin tang zel ang u thalai te hi. Sum leh pai a haw lo kan tih a la haw dawn chauh. Min, mi ngaihsan zawng, mi duh zawng kan ziah phawt chuan maw tu emaw dan taka a hit hi tam tak awm ve tawh a ni maw? Min an hlawkpui tam tak awm ve tawh. Chutiang ti tur chuanin inbuatsaih ila, mi boruak te pawh hip ila, mahse ngaihtuahna mumal tak nei ila. Tin, writer kan nihna a ni emaw, poet kan nihna emaw khatiang zawng khan i keimahni nun pawh hi i vawng ve tlat ang u. Chu chu kan nun kan vawn kha pawimawhna deuh chu a hun hma a thi hian uiawm e lutuk a ni. Maw thu leh hlaiin a hun hma thi ti la, a hun chu tuman kan hre lo na, thi hma thi khan awm ve thei a ni. Chu chu ka ui thei em em a ni. I la dam rei deuh se, keini aiin dam rei se la, literature lamah kan hausa ang a, kan hausa dawn mang i tih hi ka ngah em em a ni. Chutiang te chu a tam tak chu Kan nun vang te pawh ni ve thei a, vanduai vang chu thuhran ni rawh se. Chuvang chuan mahni inthunun deuhin Mizoram tan kan thawk a ni tih hriain chutianga thei tawp chhuah tur chuan ka sawm a. Tin, hetianga i duhsakna te pawhin midangah pawh lo ti zel rawh u. I a nihna takah chuan hetianga kan an lan hi chuanin i min fuih ve nia. Maw min fuih ve lutuk e, chang zel tu min duh a ni tih hi rilru a rawn lang a ni. Chuvang chuan hemi program te hi a hlu lutuk a, Literature Club in thil tih ah ka fak cheu a. Tin, Zoram mipui te pawh hi ka rilru a lang chu lehkhabu leh hi i uar thar leh ang u tih ka sawi duh tlat a. Mi nuai sawm chuang kan awm ve tawh a, chhungkua pawh an ta se nuai chuang kan awm ve tawh a. Bu sang khat pawh hralh zawh theih loh hi chu tih chu kan mawh a ni ve tlat a ni, kan mawh ka ti. Maw? Chuvang chuan lehkhabu hi eng lo ila tiang kha kan inchawm tawn a lo ni dawn a ni tih kha i mipui te pawh kan fuih duh a, i sum leh pai nei lo te pawh kan chhuan lam mai thei a mahse ngaih pawimawh hi chuanin leina hi a lo awm khawp mai tih ka ngaihtuah awm. Chutah chuan thil pakhat ka sawi duh chu Kan nupa kan indan tirh hian kei private ah ka thawk a ni sorkar hna nghet a nia ka sawi zawk duh chulai chu ta chuan cheng za thum chiah kan nei ni ani office ah cheng za thum ka ti za sawm nga chiah kan nei a kan nu khan cheng 75 pai chhuak office ah kei school lamah 75 ka pai chhuak a ka haw kawngah hian lehkhabu ka hmu a. Thil dang ka ngaihtuah thei tawh lo, cheng 75 khan lehkhabu ka hawn a. In ka thleng chu a ngaihdan hi ni lo e, a ni bazar a chawhmeh nen khan thei ang khan a lo lei a. Mahse chutah chuan min sawisel miah lo eng nge lehkhabu ka duh a ni tih kha a hre ve tlat mai ni. Chulai chu. I khatiang khan ti vek ro ka tihna chu ni hauh lovin kan ngainat thar a ngai. Mi mahin an ziah peih chuan ka lei sak ve ang tih te pawh hi tiang zawng te pawh chuan rilru nei thar ila tha hlein ka hria. Aw chu chu ka sawi thil tam tak zing ka sawi duh rawh se. A ngaihnawm hle mai a bengvar thlakin a fuihna thu te pawh a tha em em a. Khati zawng kha Pu Lalramawia ngente nena kan inkawmna hun chu Ni mai sela ngaithlatute, thlirtuten a bengvar thlak in tih ka ring a, Pu Lalramawia Pu Ramtea pawh a kal leh zelna turah duhsakna kan hlan a, Mizo Literature Club, Mizo Literature rawn ti hmasawntu leh ti hausatu ni zel sela tih kha kan duhthusam a ni. Thlirtute in zavaiin kan lawm e.